Zitarem chanela kalau lol mel che tuntuma chuan Indian movie pihu ti atakatling nge an chan chople kan lo ngai thledon ani Delhi mi seno pang pakhat kum ni mi chu zan khwain anu rong bula aoma athia ni ti a hremi alo bok ani chu thil thleng be chana chan ani pihui hi mi seno pang po lani fum fe lo note kumhni pum or chau niin zanlama hlim taka kumhni tlinna birthday an lom hnuin zinga chuan tuk dangang bok chuan a har leya apa Gaurav chu a hmu zawlo wangin anu pujai chu kai tho tumin an han soi vela ma se anu chu akai har zo ta si lo alamu tu yani ringin akal san vele meya zana a birthday an lom na te chu engma anna seng hoi fello wangin anin chu an hnok ruma anau telem nen pona chua thian kom ve chu atuma ma se kongka chu ahong phasi lo inchunga chhole atum lai chuan an chauka tui chu in her horeng chu muin stool do a her top te chu tum ve bok ma se aban phale chuang si lova ma se no pangti taka enga ma ngai zui lem lo chuan chanchin bu te chu akeu veng thuaka anu chu ala tho theilo wangin a TV program ngai nat te chu chhuwa sakin chu chuan akai tho thei aringa ma se a tho thei chuang bok si lo kum ni lek tan chuan anu chu athireng to ni ti hria chu har ve tur ani ma se chu tiang hre thiam rual ani bok si lo chhuar sanga anu phone ri chu lak tumin in hnuai tangin her sop te chu theilo te chuan akeng vea ma se alo top man le to bok si ake kor chu ama a hak athiam si lo wangin anu chu hak tir turin atilea ma se abiak tong thei si lo anu hardu mia lo chu alon chila kai tho tuma a han soi vel chuan chu vele anu kutatang chuan munna damdoi thanem tak aron tlata pi hui chuan damdoi mum te chu lom em main nu ke ei don ke ei thengem tin anu ruang chu zota ma se phone chu rik le wangin ai man lo phone chu phalawa banin call alak chia chuan chuan hnuaya atalut le deya apa Gaurav bok chunin apor hle anu pui pujai chu na sataka an khumin min ngai to lo lutuk ka thuam no po engma ipek lova min no mar sak hek lo tia ang shepin istri kha ka off thengila lo off bok ro tin asoya chana engma adon le lo wangin Gaurav chuan anu puilung oi lo chu ala be thadu lo anga ngain phone chu ada zui ta ni pi hui chuan anu mai duk rui mai chu muin ama zana apa ku thlak na ninge in lang bokani pi hui chuan moi lo ati hle mea krima hlia khu sak tumin anu makeup bomb chu a han hai chiama dar thalanga pujai chuan apasal tan thun hunung lo ziakin ka thi huna chia lo let le ituma wangin ka kalsan mayang che karolin pi hui po hi kaltir ve ka du nain hoi senna ka nei talawani ti chu lipstick senin alawin ziaka aom zia ber chu pi hui birthday anlom na khan pa ber chu ron thlen tlai wangin apasal chunga chuan pujai chu alungoi lo hlea a thian nu mirai nen arukin an lawin ngai zong ni ti a hriat chhuale hlek phei chuan a thinnim hlea an nu pa anin hauzui chiama Gaurav chuan kuta thlak pha na thil wanga azin chhuale angai wangin atuk jing wartriana chuan Kolkata lampanin azin chuak le ni pi huin anu mai duka cream ata lain apa istiri of lo chuan ake korda chu alowin mut tan ta a pi hui la chuan istiri chu khoi cha na raw changin khoi tum tata an khoi chu na ti na trevon wona atap zui ta chiama chumi nuwa chuan anu chunga chuan mu hil ve main a harle nu chuan arila tram hle a bong hnu te theile theilowa banin ala thlau bovek zui
chauka chuan chokin roti mulhawa ti satumin anu ti danangin ovena chuan a han da lut ve nge ya ma se me lo tur chu met tewin ati ut vek mai ati ngai na shelo chuan gas chu eng tin mani on thein roti chu urle atuma ma se a ut le vek thawani gas chu off le thiam to si lovin chem hlum atum mea ala chem hlum theilo zui fridge chuan a birthday cake ei bang chu mulhawin a ei tamial maya chumi hnu chuan fridge thilom zong te chu pei chuakin a chhunga te chuan a lut chin vela hon le thiam to si lovin a tal boi man hle ani ma se vane thlak takin a hong le thei ta rama bol hlo la khom tu chuan doorbell chu voi tam tak metri ma se pi hui je mei tuilai takani wangin angai twa du si lo pi hui chuan engma la ei lo anu chu ngai twa chuakin ei tur par te chu atum ve le a ma se a thi to miao wangin ai sak thei si lo apa gaura fa bok chuan on ko le in istri kha i of time chuan pi hui birthday a karon ho tai wang khan ka ti pal lutuk tin chang tu anom chuan lo wangin ada zui ve le tamea pi hui teivel chu istri shui chu pal nokin a tluta a anhuaya puanom chu a hmui ta ngal chum mai le pi hui chuan tv chu enin engdang mangai to le to lo ma se a tv lai chu ron thi thutin a hnung lama wire in jam nok noi te chu ken fie an ti ve nge ya aniang rual tan chuan thil hla om tak ani bok si pi hui chuan bong hu te sem tu thom chu hria in kong ka hnoi tang chuan a bi thla a chuti lai chuan amu hi le ta a geyser puak thom chuan ti har lein a hlau lutuk chu in chung lama rang lutukin atlan chho ngala a hnuah chuan no pangdang te in fiam thom chu hria in a nau telem nen varanda chuan an chuak ve le a nau telem chu puan zara chuan titlapalin chhar atumna lama leya ati tatlang le dei zui a nau telem chu chhar tumin tlak dala chuan alon ta zai maya an thenoma cheng te chuan lo mulman hlovin chuktura an ti wangin a chuk ve le tamaya gaura fa bok chuan on ko le in a che dan le a tongkam man zong awanga a in thiam lo thu chu soin pujai hne na chuan ngaidam aron dila ma se a tlai to bok si pi hui chu anu ruang bo chung chuan mu hi le in a har le hnu chuan arila tram le ta chuat no na bong hute anga war hluak chu muin bong hute emoti in me atuma ma se vanei thlak tak chuan ati bole ta hlawa a thina tur chu pum pel le ta aril tram chu anu hute hnek tumin a han dap vela ma se akor chu a phel thei lo awangin a bei dong le a lung chetak chuan a tap le ta bui mai in hnoi lama tui boreng chuan chhuat zong chu ti hu zul to ma se pi hui ril tram lutuk chu ei tur zongin a chuk le ta nge a kek ei bang bok chu a zui le a tui bo chuak awangin an thanam te chuan an kongka chu an non keka ma se pi hui chuan mangan na chang po chu a hriat si lo awangin chan po a chang chuang lo apa bok chuan non ko le in pi hui chuan lo chang ve ta anu chu zinga tanga ala tho lo thu le a kai tho thei mia lo thu a hril hnu chuan gaura fa chuan thil dik lo thleng ti chu hre thiam halin pi hui hne na chuan phone chu da mia lo turin a tia ma se thlona chuan angai le taxi wangin ama zok chuan ada lo thei ta si lo pi hui chuan ei tur te chu in khwal te lem nan tia mangvelin anu chu ei tir le atuma ma se omzia nei si lo chuta anu munna dam doi chu mutai le tanin anu bula chuan ei adi le a khap tu nei si lo chuan a mum ta mak mai le mom zuin atopa phei chuan che chang tu rom to lovin chuata chuan amuta bang mai le apa po chuan non ko le thin ma se pi hui chuan chang turin chakna nei ta si lo khwa thim hnu meu chuan in chung chu tui le mai khuin a chia khunoi to pon lama tangin an thenam te le gaura fati chuan kongka chu ti chiat tuma bein
an ti chiat rualin gora fa chu in chung lama atlan chho ngala nun na nei to lo anu pui chu muin lung che takin atap ngala ma se afanu pi hui chu muzo ta hau lowin mangan le chi ai taka a kau chiam nuin pi hui chuan khum hnuai atangin thawm aron chhuah ve ta hlau mai pi hui chuan anu mu hil chu kai thaw sak ram tura lo ngenin apa riluna lutuk chuan rol chhuah mewin atap zui ta ruah mai ani kan channel min lo ngai thlak sak wangin lom to kan soi mol mole